Thingsai khua hi Mizoram chhim chhak lam Burma ram dep a awm a ni a, Hnahthial District chhung Lunglei atanga khawchhak zawn taka awm a ni. Aizawl atanga kal chuan Serchhip te, Keiṭhum te, North Vanlaiphai te kal tlangin Lungkawlh leh Cherhlun kal tlangin Thingsai chu lu a ni a. Tin Lunglei atang chuan Hnahthial leh Tarpho leh Khawhri kal tlangin Thingsai chu luh a ni leh a ni. Tin, Thingsai tlang hi Zotheng thaw nuam tak a ni a, sipai ho awmna hmun sam tlang hi feet 4880 a ni a, Biakin leh High School awmna tlang hi feet 4428 a ni bawk a ni. Tin, Thingsai ram chhunga tlang sang ber chu Chaltlang feet 527 a ni a, Tumtu tlang feet 4890 in a dawt a ni. Chaltlang leh Tumtutlang inkar tlang dungah Thingsai khua hi a awm a ni. Thingsai tlang atanga han hawi vel chuan chhim lamah Phawngpui Mizorama tlang sang ber leh a chhehvel tlang Lungleng tlang te, Darzo tlang te, Mamte tlang te, Lungpui tlang te an ni hlawm a. Chhim chhak lamah Burma ramah Phawngpui tlang aia sang zawkah an sawi. Thau tlang te leh Chiriang tlang lian pui pui te an lo lang leh a. Tin khawchhak lamah kan pi leh pu ten leitlung an tih thin len tlang dung te, dawn tlang te leh hmarchhak lamah tlang hming thang tak tak lur leh tran tlang te an lo lang bawk a ni. Hmar lamah purun tlang te lo langin lungreng tlang te, hrangtur zo tlang te an lo lang ngir khup bawk a ni. Tin khawthlang lamah Zobawk te, Sairep te, Lunglei tlang te thlengin an lang thla leh ruih bawk a. Han hawi vel pawh nuam tham tak a ni a, lungleng thei mi tan phei chuan lungti leng tur a tam thei hle awm e. Tuna a khaw chhung thut hmun hi chhuah lam leh tlak lam an awm a, chhuah dawng tlak deng tih thei a ni a. Mahse khaw hmun hma nuam tak chu a ni lo nain a ram huam chhung pumpui ngaihtuahin hmun rem lai ber leh laili tha tawk tak a ni. Hei kan hmuh ang hian hei ka hnungah hian sai a awm a, ngati nge tah hian sai a awm ngawt te pawh kan ti mai thei a. Ah thingsai hming put chhan a hi ah kan lo hriat thin danin ah chaltlangah khian a thing setlukar sai ang tak mai hi a awm a, ah chuvang chuan helai thingsai an han luh thlak hian ah hmingah hian thingsai khua tih a lo ni tai a tih te hi ah kan ah mithiam te sawi dan a nih avang khan thingsai khua tih kan lo nih takah chuan Kan sai tlang ro mualah hian thingsai hming put chhan thing leh sai hi dah ve ni se tih a ni a. Chungte ania vang chuan helai hian kan hnungah hian hei sai lem te cement in kan han siam a, hei a hmaah hian thing kan han dah a, ih tihian kan ziak lem lo va, mar chu a hre thei mi ik tan chuan an han thleng a an han hmu a, e hei thingsai a nih hi an ti mai thin a, kha kha kan duh ber lai pawh a ni a. Rorel lo va. Pukula khua Selesih atanga dul tuia an kai hnuah Runzawlah an lo kai a. Heta an awm lai hian a fapa upa ber Samtawi a, Aithangvawnga chuan tuna Thingsai ram tlang sang ber Chaltlangah hian khaw thar kai a tum ta a. Inchung pawh a chep fel vek tawh a. Do loh changhal ho hniar thul hovin an lo thah sual palh a. Kai hlen lovin an let leh ta a. Hetia kai an tum lai hian thingse tlukar Sai ang tak mai an va hmu a, chu chu hmingah chawiin Thingsai tlang tih a ni ta a ni, an ti ni. Pu Rorelo fapa naupang ber Khawtin Dalan a pa thih hnuah Khawnglungrun hming thang tak a tih hnu hian Khuanghlum atangin Keltanah te, Kangzangah te, Hlingvawmah te a kai hnuin Thingsai tlang hi a rawn zuan leh ta a. Hemi tum hian Nghacheng hang khawthlang lam kawn Champhaiah hian a kai ta a. Hemi hmun an luah chiah hma hian tumtu tlang kawn Champhaiah hian an inbawk leh ta a. Hetih laia Pisai Kuti hla kan en chuan heti hian a ti a. Khua kan siam e tumtu Zopui tlangah dar ngo lenna khawtlang ro mai a lo kai chiai lo maw? Lo kal vela ka u dar khama pa tumtu Zopui zawl a zau e i hrei tual leh nan. Kan hriat theih chinah Pu Lalbuana hi Thingsai khua lal hnung ber a ni a, a hming tak chu Lalthang Hrima a ni a. Tlang lehkha ah Lalbuana tia ziah a nih avangin he hming hi a pu hlen ta a ni. Thingsai khuaah hian August ni 15 1954 a District Council in Lalban a tih thleng khan ro a rel a, vawiin thlengin he a lungphun hi Saitlang Romualah hian hmuh theihin a la awm reng a ni. Hei hi Pu Lalbuana lungphun a ni a, amah hi a pa dawithiam rawt avanga a tan avangin naupang te a nih laiin a pa kha ngawrin a lo chhuak leh a, a thi ta sia Sangkazakua 13 ah a pa hi a thi a, chuvang chuan Lal turah khan an buai deuh reng a, mahse Leibawiran fapa nei em an rawn ti a, nei e an ti a, amah hian zuk hruai thla sapin a han en a, umm Thingsai tlang chu Lalbuana ta tur a ni a ti ta a, tichuan naupang a la nih avangin Lalnu khan Leibawiran nupui te khan lal aiawh ang khan ro an rel a, chuan a hnuah midang lalmak pate ho pawh khan rorelna hi an kenpui zel a ni. Lal nu te tin a ni pawhin kum sawm lai rorel angin a awmpui bawk a, chumi hnuah Sangkazikua sawmhniah hian sikul primary sikul kan nei tan a, chutah chuan sikul lut rual ve deuh kha lo ni ta a, sikul a lut chho va, tichuan Sangkazikua 27ah middle a pass a, middle English kha maw a pass a, tichuan eh Sangkazikua 31ah a lo puitling ve tak tak ta nupui a nei a. Tichuan rorelna a la ta a, chuan chumi atanga lal te lal hun chhung Sangka Zakua 54 thleng khan ro a rel a, chuan lalna kha a tawp ta a, chu chu a rorel hun chhung ang chu a ni ta a ni. Kan sawi tak ang khan Thingsai Lal Pu Lalbuana hian kum Sangkhat Zakua 27 ah mi dil a pass a. Tin, ni 19 March 1931 ah Pi Liancha Mizo hnuai nurse leh compounder hna thawk kawp thei nupui a nei a. Ani hi Serkawn Zosap hnuai a lo khawsa a nih avangin leh an duhsak mi tak a lo nih bawk avangin Pu Lalbuana leh a upa te leh khawtlang pawhin an duhthusam tak pakhat a ni ve reng a ni. Pu Lalbuana hian, Kan pu te leh ka pa ten in zathum khua ro an rel thin a, kei pawhin ka hun chhung hian in zathum khua tlin ve ngei ka tum ang, a lo tih thin tih hlawhtlinna tur kawng khat a ni ve a ni. An beisei ang ngeiin khaw chhung leh khaw thenawm zawng zawnga harsatna zual nei chuanin an pan theuh ta a, pun lam pawh an pan phah hle a ni. A ziakah hian heti hian an dah a, Thingsai Lal Lalbuana Fanai a hming tak chu Lalthanghrima a ni a, ni hnih thla sawm sangka zakua pakua atanga kha kha pian thla a ni. Chuan ninga thla 11 sangkhat zakua sawmriat pakua thleng a dam a, Thingsai hi ka hmangaih a, ka lainat a, a leilung khawi lai pawh hian Hmangaihna leh lawmna in min chawi vel a ni. A chhunga cheng mite mite ber leh lian ber thlengin tumah i hi rawn thlau thla suh ang che u tih thuchah a siam a, hei hi lungphunah hian dah a ni. Chuan phun ni kha ni 20 thla 11 sanghnih 19 a nia phuntu kha Thingsai mipui te a ni. Thingsai sawi takah chuan dawithiam rawt avang hian harsatna tam tak an tawk a. Dawithiam rawt chungchangah bul tumtu deuh deuha an ngaih mi panga te chuan man ta a. Lungleia an lawm lai hian Thingsai tlang hi an han thlir thin a, an lung a leng em em thin a ni an ti a ni. Dawi chungchang hi thil hriat thiam har tak, sawi thiam pawh har tak a ni a. Engtin nge Fanai tlangah hian dawithiam an lo awm tih te, Eng hmanrua nge an hman tih te, engtin nge an dawi tih te sawi thiam hleih thei lo, thil awm ngei chu niin a lang bawk si ni. Mizo zingah hian thawnthuah leh a takah pawh dawi thiam nia sawi an awm ve nual mai a, upa thenkhat chuan pa pakhatin hmar lamah senu fain a va lei a ni an ti a, thenkhat chuan sakai tur an hmang mai a nih ring te an awm bawk a ni. Mahse thil awm dan han ngaihtuah chuan sakai tur hnathawh dan nena inrem lo tawp thil tam tak a awmin a lang bawk si ni. Thingsai mi hming thang te kan tih hian zau tak a huam thei awm e. Pu Khawtin Dala leh a u Khawtin Kuala fa Hnochhuma te Thingsaia an awm laiin za hau do an puang ta a. Mahse Thingsai atangin Chhimtuipui kual khung, Muallianpui ram te, Lungpui tlang te, Darzo te leh Lunglengah te an va kai hlawm ta a. Zahau ral rem turin pawh an lo let leh a. Awm hlen nana an duh ber Thingsai tlang chu an rawn zuan leh ta a ni. Pau atang hian Thingsai tlang chu rawn zuan lehin in 300 khuain an awm leh ta a. Hetih hun chhung hi an vang lai tak a nih avangin sawi tur pawh a thahnem viau mai ni. Pisai Kuti hi Mualcheng Dokhama hmuna Dokhama hoa an awm lai apiang a ni a. Dokhama khaw pasal tha te sai kah Sailo Lal Lalvawngana chu Fanai Lal Dokhaman a chhu let leh tak. Sai sa a Dokhama khua ten chapchar kut an hman lai taka Thangawna Fanai leh Ngur Chuailoite fa hnuk har tura lo piang chu Sai Kuti tih a ni a. Mualcheng atangin Hlingvawmah an kai a, Hmarthanga vengah an awm a, naupang te a la ni awm e. Zawlbuk hnuaiah buhlem an thap a. Tichuan Hmarthanga pathlawi chu Zawlbuk chhuatah bawk chungin a zai ta a, a thiam lem lo a ni ang, heti hian hlain Saikuti chuan a ti a. Zawlbuk hnuaiah buhlem kan thap chiam a, Hmarthanga zai kel ve lo ang e tiin hla a phuah ta a ni. Hei chauh hi a naupan laia a hla phuah kan hriat theih awm chhun chu a ni mai a. Lingvawmah hian an awm rei deuh a ni ang, hla te pawh a phuah nel niin an sawi a, a hla phuah leh zai te pawh Hlingvawm zai an lo ti vek mai a ni. Lingvawm atanga thingsai an kai dawn hian thingsai ram chhung ni tawh si, an kai tumna tak thleng rih si lovin tumtu tlangah hian an inbawk leh rih a. Hetih hun lai hian Pisai Kuti hian hla pawh a phuah nual bawk a ni. Tumtu tlang atanga mel hnih vela hla Thingsai tlangah chuan an lo kai phei ta a. Thingsaia an awm lai hian nula upa lam deuh a ni tawh a, Sechhun khuang chawi leh Salulawmna lam reng rengah a lo larin lal leh upa hote pawhin an hlut em em tawh a. Tin, nula hruaitu leh huaihawttu berah a tang thin a. Kawng lehlam hria mi bengvar tak a ni a, a hawina lam leh a chetna lam apiangah hla a phuah zel a, a nu leh pa te, A unaute leh thenrual te, lal leh upa te chen a hla chham zel a ni a, mite a ti lawm thiam ang bawkin mi lawm zawng chiah lo pawh han chham zauh a nei thin a. Mahse an lawm mang lova a hriat ve leh a tlipna tha tak, lungawi thlak tak hla vekin a chham leh thuai thin a ni. Tumahin an haw hlen tak tak thei ngai lo tiin Pi Saikuti chanchin hi vawiin thlengin an la sawi thin a ni. Hei kan hmuh ang hian helai hi Pi Saikuti thlan a ni a. Pi Saikuti hi kan hriat theih dan tur chuan Mizo hla phuah thiam hmasa hla tam tak te lo phuah a, Mizo zirlai naupang te pawna a hla phuah te kan lo zir fo thin te a ni a, hla phuah thiam hming tak tak mai a ni a. Helai hi amah an phumna hmun a ruang an dahna ngei hmun a ni a. Pi Saikuti hi 1931 ah hian Mualcheng North ah sawn lo piang a, chuan Mualcheng North ah hun engemaw chen an hman tawh hnuah tleirawl an hriat ve tawh dawn a, an la nula chiah lo tih ah hian Thingsai khuaa rawn pem pheiin a thih thleng hian Thingsaiah hian awm hmun an beng bel a. Pi Saikuti hian pasal Pu Zakunga a nei a, a fa paruk an nei a. Helai hi Pi Saikuti thlan hi anmahni in, Pi Saikuti in kawt an luhka pui chhak ah hian a thlan hmun hi laih a ni a. Ka tih hun lai khan thlan mualah te an lo indah chiah lo va, tihian thlan hmunah anmahni in bul leh an compound hi a remchang lai hian an lo inphum mai thin ni awm tak a ni a. Chutiang chuan Pi Saikuti pawh hi Helaiah hian anmahni in bulah ngei hian an phum a, a hmuna hi tih danglam hi kan duh teh chiam lo va, tihian a hmingin lung hmang hian kan han hung ve chauh a ni a, a thlan hi original thlan a la ni a, khawih danglam a la ni lo a ni tih te pawh kan sawi tel duh a, nia Pisai kut hi kum sawmkua kum sawmkua a dam a, 1931 ah lo piang a. 1921 khan kum 10 niin boralin helaia thingsai hmunah hian helaia khawsak lai hian a lo boral a, helai hi a thlan hmun a ni. Pi Saikuti hi khaw thenawm Fanai tlang mai bakah Sailo lal te pawhin Chawngchen ni khuah chuan an sawm fo thin a, tum khat phei chu hmar lamah a zin a, Cherhlunah te, Khuangthingah te, Dungtlangah te, Leithumah te, Lungpherah te, Leisenah te kalin rih dil a thlir thin a, tun thlengin Saikuti rih dil thlirna tih a la ni reng a ni. Pi Saikuti hming leh a hla phuah te hianin a thih hmain Zoram hi a deng chhuak hman a tih theih hial awm e. Mizo musical instrument te hi a hmang thiam hle hlawm a, khuang ben te, buhchang khuang ham te, tumpui te, tumte te bakah Mizo rimawi hmanrua eng emaw zat hi hman thiam a ngah hle ni. A hmanrua te pawh a nei tam viau mai a, a tar thih thlengin a kawl hlawm bawk a ni. Tun thlengin Pi Saikuti hla kan hmuh theih zawng zawng chu 394 vel a ni a, tichuan a hla hnu kharah Vanhnuai mihril rih sang ka kai hun chuan nau ang min ṭah lo u kawl len zaiin min awi la tih hi a phu a ni awm e. Tichuan ni 22 thlali 1921 ah kum 10 mi vel niin Thingsai hmunah hian a thi ta a ni. A thlan pawh tian hrang thlanin uluk taka cheibawl a ni nghe nghe a, vawiin thlengin tlawhtu an la thahnem hle a ni. Aw hei kan hmuh ang hian AP Saikuti an phumna thlan chu a nia, tian hrang thlan an ti a, hmanlaia mi bik deuh hlek te an lo inphum thinna a ni a, tihian lung tha tak hian an rem a, hei tihian khutah khuan a kaw chho rui mai a. Chuan kan hruaitu hmasa te khan he lama lai a mi lung ti chhe lo hian he lama laih khalh hian a ruhro te pawh an lo zul a tawh a, tunah hian a ruhro te pawh kawl that a ni a. Hei helai kan hmuh ang hian helaia awm laia boral a ni a, Pisaikute te hi khilai kan chhak tlang khi biakin tlang a ni a, tin in a intlar thla a, helai hmun tak hi Pisaikute te in An luhka bul an thla a thlan hmun a chu a ni a, hei a lema kan hmuh ang hian tihian in a intlar thla a, chuan Pisaikute in rukna hian a awm a, kan hotuten a thlan hi hun rei takah tawh khan an hmu chhuak a, a ruhro te pawh kawl that a ni a, hei kan hriat angin. I a lung a thlan lung tian hrang thlan hi pakhat mai tih chhiat a awm lo a, a original a tir atanga an lo rem dan thlap khan tunah hian a lo awm a ni. Pu Hmara hi Pu Khawtin Dala khua leh tuiah hian a awm deuh zel a, amah hi khawl hring thlau te hnam a ni a, minun ngil leh hausa tak a ni a, Amaherawhchu fapa a nei lo thung a ni. Mizo zingah hian a tih ang tak zawh za zo tih hriat tur an vang hle a ni. Buh a ngah thei a, sial leh vawkah a hmui ngil em em a, sial phei chu 30 a nei tih fo a ni. Mizo tih danah khuang vawi thum a chawi hnuah zau a dawh a, zau a dawh hnuah nau awm a hrai a, chumi hnuah zuva a hrai leh a, tin kaipui pahnih a ai bawk a ni. Mizo ral tha leh Salman kan tih ang hi a ti ve zel a, van lung pahnih pathum a nei reng bawk a ni. Pu Hmara hi mi hausa, mi awm thei van nei tak a ni a, pasal tha pawh a ni bawk a. Amah hi mi nun ngil tak a ni a, mi hausa awm thei a nih avangin sial pawh hi 30 ai tlem lo hi a nei reng a. Chhimah Hmara, Hmara Chawngkuta Champhai a mi saw khawlhring ve ve an hausa lawt lawk a ni tih thin a ni he pa hi. Chutiang chuan Mizo pa tih tur ang hi a ti vek a, sakei te pawh ai a tiang khan keipui pahnih lai a ai a tih tur ang ho zawng zawng hi chu a ti kim vek a. Sangkhat zariat sawmkua vel khan a thi ta a ni hei hi. Chuan a lungphun pawi khu laiah an in bul lawka awm thin a nia mahse kawng a dip tak avangin kawng lei a ngai avangin sawn chho a ni hetah hian. Tangka te, pawnpui te in sal te a lei bawk a, chung chu fa ah siamin a thih hnuah a ro te hi an khawm bawk a ni. A sial ngah laia a dah khawmna sih chu Pu Hmara sih tun thlengin tin a ni a. Tunah chuan thingsai tuikhur pakhat a lo ni ta. Tin, thingsai hmar lam kawt chhuah lawkah kawn pakhat a awm leh a, hei hi Pu Hmara mitha kawn tih a la ni reng bawk a ni. Thingsai run tuma rawn en thli thlai nia an hriat mipa pahnih chun man a. an thahna hmun a ni. A zau dawh hi chhungkhat lam hnai ten hmingah an sawi a, Zau Sangi, Zau Engi te an ni a, Pu Hmara nupui Pi Liani hian, Ka thih hunah in Pu Hmara thlan hi hawng ta ula, min dah ve ang cheu a ti a, chutiang tak chuan Pu Hmara thlan hi in hawng ta a, an dah ve nghe nghe ni an ti a ni. Sailo Lal khua leh tui mi a ni a, engtik lai nge Fanai khua leh tuiah a lo luh chiah hriat theih a ni lo va. Pu Khawtin Dala, Hlingvawma a awm leh Thingsai a kai lai vel hi chuan a tel ve zel tawh a, amah hi mi huaisen leh hrat khawkheng tak a ni. Fanaiin Zahau an do laiin Zahau lam pawhin an eng to ber, an huphurh ber a ni tiin an sawi thin a ni. Pasal tha a nihna chhana chu sa kap sa kap thei a ni ve tho a, tin sa a kap mai ni loin mi pawh a that a, mi that sa kap kan tiang kha a ni tho a, tin tih tur zawng zawng Mizo paina an lo hmachhuan zawng zawng hi a tih vek avangin sakap thin a lo ni bawk a, hrang lung a phun a, chu chu sakap pasal tha tihna tih chianna maw hrang lung an phun a, chuvang chuan thingsai tan ngawt pawh a ni lo in Mizoramah hian a tluk an vang em em ang, chu chu kan ngaihsanna em em a ni. Heta lemziakah hi chuan eh hemi bial pathum an dah hi bial pali hi maw hei hi hmanlaia kan upa te ho kha chuan hei chu a van lung te an nih hi an ti mai thin a van lung neih zat kha maw a hnena sal kan tih ang leh bawi kan tih anga an neih thin ang kha. A van lungte neih zat ang an dah thin a, sa hrang hrang selu tam tak hetan a awm bawk a, khatiang ho kha eh a thil neih te tam zia entir nan dah a ni. Pu Rore lo khan a naupan laia za hau hovin an tih duh dah leh hmuhsit zia te leh a nu leh pa te lal laia za hau ho nena an indo va, an lo tihchhiat dan te hre rengin A fapa Khawtindala chu thu ro a chhiah ta a. Hei le, Khawtindal, tunah chuan khua leh tui i lo ngah ve ta a. Ka thih hnuah Zaha ho i rawn do ngam loh chuan mithi khuaah puan fen nen ka lo hmuak ang che, tiin thu ro a chhiah a. Chuvang chuan Pu Khawtindala chuan thingsai tlang a beng bel ta tih veleh Zaha ho do a puang ta a. Mahse thingsai tlang atanga Zaha ho do reng chu him tawk lo ema a hriat avangin Chhimtuipui chu kulh ang deuha hman pah tumin Chhimtuipui kual khung chhung Muallianpui ram Zuangva tlangah a kai phei leh ta a, chuta tangin Muallianpui hmunah hian an awm ho ta a ni. Kualsawia fate pathum Hnochhuma te, Pahnuna te, Lalthawma te Darzoah an kai ta a, Pu Khawtindala chu tuna Lungleng ram Pawta hmun an tih takah sawn an kai a, heta an awm lai hian kum 1980 ṭhing tam kha a lo thleng ta a, tichuan Khawtindala chu a lo tar chau ta hle a, ṭhing tam ṭam nen Zahau do zel chu a fel hlel ta bawk a, Zahau rem tumna rilru neiin Chhimtuipui kual khung chhung chu chhuahsanin tuna Khawhri ram pawh hmunah hian kum 1981 ah an kai ta a, Pu Khawtindala chuan a thih dawnin a fapa Patlaia Rothawm Liana chu thu ro heti hian a chhia a ni. Patlai, hei, kei chu ka lo tar chau ta a. Ka pa thu min ro chhiangin za ho chu ka lo do ta bawk a. Ka thih veleh za ho ho chu lo han rem ang che. Tin, pa aw hian thi mai la. Tin, thingsa in kai hunah kan awmna hmun hlui ngeiah khan ka lung in han dawh dawn a nia, a ti a. Tichuan khawtin Dala chu pa awah a thi ta a. A lungphun erawh a duh dan ang ngeiin thingsai khaw hmunah hian phun a lo ni ta a, vawiin thlengin hmuh theihin a la awm nghe nghe a ni. A fa te hnena thu ro a chhia a, kan in hmun hluiah khan min han phum ang, ka lungin dawh thlap ang a ti a ni a, tichuan helaiah hian an han phum ta a, a khaw hmun hlui atan nghet atan a thlang bawk a. Chu chu amah hi pasal tha tak a ni a, tin sa engemaw zat kap ve bawk a ni a, tin helaia an chhuahsan hma tuipui ral an kai hma hian Helai an awm lai hian khuang te pawh a chawi a ni. Khuang chawiin helai hi a lo luah tawh a, chu chu ramsa hmel deuh awm te pawh hi ramsa kap sa kap mi a ni ve a. Tin, selu awm te hi khuang chawi tawh a ni a. Selu chu engzat emaw ka ziak thei a ni. Khatiang khan thlipui hi hmanlai chuan an ngaisang em em a, mi huaisen tih te, pasal tha tih te, mi hausa fa ten thlipui hi an awrh thin. An ngaisang em em a, hetianga awrh tham a nei hi thlipui tam tak thil tlar tih a hriat a. Thipui pakhat pawh hi a man to pawl chu hmanlai pawisa awm loh lai pawh khanin cheng sawmli te a ni, sawmnga te a ni, a nep pawl tak pawh hi cheng nga te a ni, a mal awrh tur pawhin a ni chu hei an thil tlar dul mai a, thipui hi a ngah hle, hei hi a chung chuanna tak pakhat. a ni a. Kan sawi tak ang khan Pawh atangin Khawtin Dala fapa Rothawm Liana pa tlaia ho chuan Thingsai chu an zuan leh ta a. Thingsaia awm hmun an rem fel dan hi a pawimawh hle a ni. Hetia awm hmun an rem fel lai hian in zathum vel an ni a. Thingsai tih ni theuh siin veng hrang hrang veng thuma an inthen a. Veng pakhat chu Khawtin Dala hova an awmna hmun hlui, tun thlenga an thlan lungphun awmna kawn Champhaiah hian in za vel an awm a. Hemi vengah hian Pi Saikuti leh Pu Hmara te an awm ve a. Veng khat chu Aidu Zawl leh Tawkcheua veng tuna Thingsai khawchhung veng lai leh Fil veng leh Pem veng huam hian in za vel bawk an lalpa pa tlaia hovin an awm a. Tin veng khat chu tuna Thingsai khaw huam chhung Mual lungthu kan tih takah hian an awm a. Heng veng pathum te hi thawm inhre tawn thei, inhmu phak tawn thei thavin lungthu ang deuhin an awm a. Hetia an inremkhawm leh An insem darh deuh bawk si hi a chhan ber pakhat chu ral hloh lai a la ni avangin an ral relna kawng khat pawimawh tak a lo ni ta a ni. Thingsaiah hian Pi Saikuti la phuah thiam te, Pi Lalsangzuali Sailo te leh Chhimbial Pahausa an tih thin hmanlai mi chung Pu Hmara kan han tih ang te, khulai Saitlang Romual kan ti a, chulai hmunah chuan seng luh a ni a. Chutiang chuanin kan ram chhungah hian khulai ṭiau kawngah khuan thawnthua kan lo neih Chalkunga leh Thanghniangi kan tih te pawh hi Chala puk kan tih te pawh hi Thingsai ram chhungah hian a awm a ni. Chutiang te chu anni hian min rawn hmuhpui a, kan khaw ram chhung leilungah ngei mai khatiang zawn chhuah leh a hlutna te min rawn Rawn chhuahpuiin chutiang chuanin Doordarshan lamin hma min rawn lakpui a, kan lawm hle mai a. Tichuan Thingsai khua hi min lo kal hunah pawh Saitlang Romual kan tih hian Pi Pu Sul hnu eng emaw chen nut chhia a awm a, khung te pawh khu a tlawh te pawh min rawn tlawh sak ve kan duh a, kan rawn sawm cheu a. Chutah khuan Thingsai khua hian thil zir tur tam tak hnutchhiah kan tum a, Thingsai khua a lo ropui zelna tur atan leh khualzin ho te pawna intih thawven nan te hun an rawn hman theihna tur atan ah te pawh khualzin mite tlawh nuam turin khung lai hmun te pawh khu chei tum chhoh mek a ni a, chung te pawh chu anni hian min rawn zir chian sak a, hmun ngeiah min rawn hmuh sak avangin kan lawm hle a. Thingsai khua hian chanchin ngaihnawm leh kan Mizo hnam tana history pawimawh tak tak sawi tur a ngah hle a. Kum sangkhat zakua 84 khan khaw kum za tlin hlumna pawh an lo nei tawh a. Mizoram khuaah chuan mei mit lo kum za a tlin hlumna nei hmasa ber te zinga mi an ni nghe nghe awm e. Kan sawi tak bakah khan he khua tang hian Zoram khawvel deng chhuak khawpa hmingthang leh hla phuah thiam Pi Lalsangzuali lo chhuahna hmun te a nih avang hian Mizo mipuiten he khua hi an ngaihven hle a ni.